Lawrkhawm, Ka thianpa thla. Thian ho in thurual a, lui kal te, a huh hova han tei chhuah te hi a nuam timi tan chuan thil thlakhlelh awm tak a ni ve thin reng a. Keini thian ho pawh hi mi panga kan ni a, engtik lai pawha inkawma inzui reng thin kan ni. Mahni thiante thihna chungchang leh a kaihhnawih thil sawi tur ka nih avangin hming pangngai hman loh mai tha zawkin ka hria a. Hming ka han tarlan te pawh hi hming lem a ni tih min lo hriat sak hmasa dawn nia. Kum dangah pawh kan lo tih fo thin tawh angin kum 2017 kum khan tui theh kang pah a zan lama len deng haw tura inthu rualin kan khaw chhuah lam lui te Theibate lui kan tih chu a hnar lam atangin kan zawh tha ta a ni. Tui theh kang hi a hnar lam atanga theh kang thlak zel hian a hna kal lai kha a tih tawp ve thin avangin a hnar lam atanga chhuk theh hi kan tih dan phung zawk mah a ni a. Mahse tui an nu duh a, a thlang lam li ah sangha an awm nge awm lo tih erawh en hmasak a ngai ve deuh thin. Theibate lui hi tum dangah pawh kan zawh fo thin a. Theibate lui hian lui lian zawk zawng lui a pawh thla a. Zawng lui hi zan lama len den hawhna tura kan ruahman sa a ni. Theibate lui chu thehkang thla zelin kaikuang leh nghavawk bakah nghazawng ek leh nghahrah no, nghadawl tih vel kan man thla nual a. Zawng lui kan chhuah thlak meuh chuan tlai dar thum leh chanve chu a ni tawh awm e. Zan haw tum kan nih avangin kan hmanhmawh lem loh bakah Theibate lui hi a thui ve phian a, a zawh chhung a rei ve deuh bawk a. Chu chuan min thang rei tir ta deuh na a, pawi kan ti lem lo thung. Zawng lui kan chhuah thlak hnuah eirawng bawl zuiin mau theiah kaikuang a hrangin kan chhum a, sangha a hrangin kan chhum bawk a. Lui kam ṭiau phawvah titi laih laih chunga eirawng kan han bawl chu a nuam ve khawp mai. Ṭhian ho inkawm ngeih sa, infiam tawn ngam vek kan ni bawk a, kan ri chel chul mai a ni. Tlai dar li leh a chanve velah kan chawhmeh chhum chu a hmin zui ve ta a. Chaw ei zuiin kan ril a ṭam tlang deuh bawk nen, sangha tui hang leh a tak bakah kaikuang chhum hmin sen ṭhap mai nena chaw kan han ei chu kan ei puar tlang ngei mai. Chaw kan ei kham hian tlai dar li leh chanve vel a ni tawh awm e. Chaw ei kham kan thut hahchawlh vang vang hnuah pawh ni a la tla mai lo. Chutia kan han chawl vang vang chu Liantea chuan a ning ta deuh a ni ang. Lawma, Luimawng lamah khuan len lo zuk deng ila, khaw thim hmain kan let chho leh daih hman ang. Thut reng ai chuan a nuam deuh ang chu. Kan man lem lo a nih pawhin hun khawh ralna a ni mai alawm tiin Lawma chu a han sawm a. Lawma lah chuan zu kal ila a lo ti awlsam et a. An pahnih chuan len kan ken zinga pakhat chu lain Luimawng lam pan chuan an chhuk zui ta. An kal liam hmain Liantea chuan, Nghatan leng kir thleng bak kan kal lovang, kan lo chho har lovang tiin min rawn au a. Kei leh Zama, Rempuia te erawh kal ve lovin chaw kan fakna hmunah hmeichhemin kan lo thu thung. Zama chuan, In peih mai mai mang e aw, zanah pawh man tur an van nen, chhunah phei chuan engmahin zuk man lovang, tiin a au zui a. Liante zawk chuan, Mauthei kha lo la lawk sa theuh ula, sangha kan rawn hawn teuh dawn a nia, tia nui tha chungin luimawng lamah chuan an liam thla zui ta a ni. Darkar chanve vel an reh vang vang hnuah chuan kan awmna lam pana thawm rawn ri chho sun sunin thawm kan hriat atanga rei lo te ah Lawma chu hmanhmawh tih hriat zet hian lui dungah a rawn tlan chho buan buan a. Kan awmna a rawn thlen hma min rawn hmuh theihna lai atang chuan ring zet a rawn au in Liante kha nghatan leng kirah khan a tla, lo chhuk vat rawh u a rawn ti ta mai a. Hmanhmawh zetin kan pathum chuan kan tlan thla zui ve ta nghal. Lawma awmna kan thlen chuan Lawma pawh chu a tlan let ve leh nghal a. Engmah chinchang pawh inzawt chiang hman lovin zawng lui nghatan lengkir lam pan chuan hmanhmawh takin kan tlan thla zui ta a ni. Nghatan lengkir kan tih hi lengkir sang ve ang reng tak niin a chhawng deuhin a awm a. A chhawng hnuai lam leh chung lam hi a san zawng a indawr tawk khawp mai a. A meter zawng chuan meter 25 bawr vel ve ve a nih ka ring. Lui mawng lam pan chuan tlan thla zelin nghatan leng kir chu kan thleng thla zui ta a. Leng kir hi sang ang reng viau mah se a helna kawng remchang tak lui kamah chuan a awm avangin a helna kawngah chuan chhuk thlain Lengkir hnuai luikam kan zuk thlen thlak rualin Liante chu chhan tlak a awm tawh lo tih ka hrethiam nghal mai a. A ring ruh chu a tliak chiang hle a ni tih hriat takin a thlep hnawk a. A ka leh a hnar atangin thisen a chhuak a. Chumi tih loh chu thisen chhuak engmah nei lo. Mahse, a ring ruh chu a sawh tliak chiang em mai a. Kan thlen thlak hi chuan a lo thi fel der tawh thung. Lawma lam chu hawiin, Engtin nge chet sual a? tiin ka han zawt a, Lawma chuan, Leng kir chung ko sang lai atang khian hnuai lam kan bih chhin teh ang a ti a. Kal suh i che sual palh ang tiin ka khap a, a va kal lui ta tho va. A ko sang laiah khian a ding a, a rawn let leh tur khan lung nal a rap a, a tawlh thlu ta a ni. Lo en reng ka nih avangin a zuk insawh dan pawh ka hmu chiang khawp mai. Lengkir chhawr dawhah khian a lu lei vit zawngin a tla tawk chiah a, a ring a sawh tliak ri rawp rawp pawh a chiang khawp mai. Ka zuk then thlak chuan biak tlak a awm tawh lo. A thih zawng a thi em lo va, mahse engmah hre tawh lo. Tiin Liante chet sual dan chu a sawi zung zung a. Liante hi zawng kan thian ho zingah pawh fiamthu duh deuh ber leh uang peih chi ang kha a ni ve a. Lawman va kal suh a ti tak te khan ka la ti chak zual sawt ang a. Lengkir chungah a va kal phei lui ngat a nih ka ring thiam mai a. Mihring hian kan thihna tur hmun hi chu a panin kan lo pan tak tak a lo nih dawn hi. Tih ngaihna dang awm tawh hek lo le. Eng pawh ni se mi pali kan ni a, Liante ruang hi khilai kan chawlhna hmun thleng khan zawn chho phawt mai ang u. Tia ka rawt takah chuan kan pali chuan Liante ruang chu kan theih ang angin kan zawn chho va. Kan chawlhna hmun kan thlen chhoh meuh chuan ni pawh a tla dawn suar suar tawh. A hma lawka hlim taka chaw kan eina hmunah kan thianpa ruang kan han zalh ta ngawt mai chu mak kan ti tlangin min bar a khaih tlang a. Kan ham haih tlang hlawm hle a ni tih kan lan dan atangin a chiang reng mai. Changel hnah satin Liante ruang chu kan zalh a, chumi hnuah changel hnah bawkin kan khuh leh a. Khaw lamah mi pahnih kan kal ang a, mi pahnihin kan thianpa ruang hi kan lo awmpui a ngai dawn a ni ka han tih chuan khaw lama kal nih chu kan chak zawk vek tih a chiang sa reng. A chhan pawh mi pahnih lekin lui kama mi ruang lo thutpui kha thil chak awm a ni mawlh lo. Mahse, Liante ruang chu mi pali in kalsan vek ngawt thu awm hek lo. Inti pachangin kei ruang lo awmpuitu ah ka tang ange, mi pakhat chu in awm ve a ngai dawn a, pahnih chuan khua in pan vang vang a ngai dawn bawk. Muang chan chi a ni lo va nia. Thiante ruang kalsan vek a khaw lama zual ko a kal vek thei kan ni lo. Ka han tih leh takah chuan Lawma chuan, Keiman ka lu awmpui ang che. Zama leh Rempuia zual ko se, kawng lakah muang chang hauh suh ang che u, tia han chah zui ve nghalin Zama leh Rempuia chu khaw lam panin an kal zui ve nghal thuai a. Keini thian dun erawh khaw lam atanga ruang zawn tura an lo kal hma chu kan lo nghah a ngai dawn a ni. Lawma, heng laia mau ro hi fawm khawm teh ang. Khua a thim hunah chhem atan kan mamawh dawn a nia. Tiin lui kama mau ro chu a theih ang tawka tam kan fawm khawm a. Hmuh phak maia ruang awm reng chunga han chet vel chu nuam lo tak a ni. Eng emaw ti tak hian chhungrilah min zem a. A mithi a kha kan thianpa a ni a, amah lawng lawng kha chu va hlauh ngawt thu pawh a awm lem lo. Mahse, thla erawh a muang hlawl lo thung. Khua a tlai lam zel a, khua a thim tan ta maw tih atangin kan mau fawmkhawm sa chu alh tha hlerh hlawrin kan chhem zui ta a. Sawi tur kan hre lo dun a ni ang, Lawma nen chuan kan thu ngawi dun kar mai. Mit leh beng erawh kan chhi uluk hle a ni tih thawm awmna lama piang kan hawi rual nghal that that dan atang chuan a chiang reng mai. Zan lama hram chi rannung te an rawn hram chiah chiah a. Lui dungah lah u chang an hram chuah chuah mai bawk a. Kan thiante khan khawi lai nge an thlen tawh ang? Engtik hunah nge khua an thlen ang tih ngaihtuah kan ngawih vang vang lai chuan ka mit sirin kan sir lama liante ruang kan zalh kan khuhna changel hnah rawn che dat chu ka hmu ta tlat mai. Chu lam chu hawi nghal vatin Lawma erawhin ka thil hmuh kha a lo hmu ve lem lo a ni ang. Hma lam hawiin a thu ngawi ngal thung a. Chutia Liante ruang awmna lam ka va hawi chiah chu lui kuam thli rawn thaw hakin chu thli thaw chuan changel hnah chu a rawn chhem kau hak a. Chumi kau atang chuan Liante hmai zawn chiah chu chiang em em hian ka va hmu fuh ta tlat mai. Ka va hmuh dan kha ka hmu sual nge pawh ka hre lo. Mei engah khan chiang em emin min rawn melh kar niin ka hre tlat. Chu chuan ka tirilah min man nghal a, lungphu hi a sukin a su nghal dup dup niin ka hria. Hlau ru viau ve ti lo chuan ka han en nawn leh ngat a. Lui kuam thli bawk kha rawn thaw leh hukin kan khuhna changel hnah chu a rawn chhem kau leh hawk a. Chutih lai tak chuan Liante lo mu nui thu chu ka va hmu chiang khawp mai. Ka ṭe chhuak lo chauh a ni. Mahse, ka bulah chuan lawmah a thu ve a, keiin ka hlau a ni tih a hriat chuan a hlau ve ngei dawn a. Kan chi ai zo vek dawn a ni tih ka hriat avangin ka insum hman hram a ni. Ka tirilah ka khur nghal zawih zawih a, kan mei chhem chhawm tha tura mau ro ka han ban pawh chu ka kut a sai hlawk hlawk thei hial mai. Lawmah erawh engtin mah a awm ve lo va, lei lam bihin a thu kun reng a. Mei ka chhawm that lai te pawh chuan chet pawh a che lo reng reng. A ngaihtuahna a kal ding viau a nih loh pawhin Liante thihna chu a tuar viau a nih ringin ka be buai duh bik lem lo. Liante ruang lam chu hawi chiah ngam tawh si lo. Mahse, khaw dang hawisan daih ngam chuang si lovin ka mit leh beng chhi ran chungin ka thu ngawi zui ve ta ran mai a. Minute nga em pawh a liam hman pawhin ka ring lo. Chutia ngawi renga ka thut lai chuan Liante ruang kan mutna lam atang chuan mihring thaw halh ri ka hre zui leh ta tlat mai. A vawi khatnaah chuan thli thawt zawnga hnahthel han innawk ri vel emaw ni zawk aw ka ti a. Mahse a vawi hnihnaah chuan a aia chiang zawkin a rawn ri leh hulh a. A vawi thumnaah pawh thaw chu ring chho zelin a vawi lihnaah phei chuan a rumin a rawn rum ta mai a. Hai rual ni tawh hek lo le. A hmaa ka intih pachan ve hram hramna te kha engmah lo mai a ni zo ta. Hlauhna in min tuam hlup a. Ka bula ngawi renga thu Lawma chu sawi bu lawpin, Lawma, i hre ve em? ka tih chhunzawm nghal zat. Lawma chuan muang changin ka lam hawiin a lu a rawn her buk a. Chuta Lawma hmel ka han hmu chu khatia che lova awm reng chhan leh engmah hre ve lo ni awm taka a thut ngawih reng chhan kha ka hre chiang nghal khawp mai. A mit meng chu dum lai reng reng awm lo hian a meng var puap a. Chutia ka lam a rawn hawi rual chuan a nui nghal vur vur a. Aw tial rian ruan a sawi hriat theih si hian, I hlau em ni, hlau suh. Keimah in thianpa Liantea kha lawm ka ni, a rawn ti ta mai a nih chu. Ka zuang tho zawk a, tlawm leh zah pawh dawn lovin thiante ruang thutpui kan nih leh nih loh lam pawh ka ngaihtuah chang tawh lo. Khaw lam pana tlan haw vang vang tumin pen khat emaw chu ka pen hman mahna. Ka ke rekah hian nghet zetin min rawn man chawt a. Hma lam pana tlan laklawh lai ka ni bawk nen ka tlu bawk khup chiang kher mai. Ka ke reka min mantu lam chu ka han hawi a, tu dang ni lovin chulai hmuna ka awmpui ngei mai lawma bawk kha a ni. Ka lam hawi chuan a nui vur vur reng a, a hmel leh a mitmeng atangin amah lawma kha a ni lo tih lah a chiang reng mai si. Ka hriat thiam dan chuan a kaw chhungah Liante thlarau khan a luh chilh ni ngeiin ka hria. Ka ke rekah chuan a kut khing khat chauhin min man mah se, ka theih tawp a ka tal chung pawhin ka tal chhuak zo lo. Ka tha tawp a ka ke ka leng buan buan lai te chuan nui vur vur chungin min en kur reng ringawt a. Ka tal nasat zawh poh leh min man nghet ting ni maiin ka hria. Chutia eng emaw chen kan inchai buai hnu chuan Lawma mitmeng chu rawn pangaiin ka ke reka a lo chelh reng mai a hmuh rual chuan a thlah vat a. Engti zia nge ni? Engtin ngei awm a? tiin min la rawn zawt zawk zamah lehnghal. Ka ke reka a man a thlah ve leh kei chu ka tho chhuak ve nghal vat a. Khaw lam pan chuan tlan zui nghalin pen sawm vel zawng ka pen hman ang tihah chuan Lawma chuan ka hminga min ko chungin min rawn um ve nghal a. Min rawn tlan pel zui nghal thuak bawk. Chutia min rawn tlan pelh takah chuan keiin ka um zui ve leh ta thung a. Ka um phak hnuah a ipte pui ah laiah chuan man sakin ka pawt ding a. A che zi atangin a pangai leh vek tawh a ni tih ka hre thei. Ka rin lawk ang ngeiin kei aiin a hlau zawk a ni tih pawh ka hrethiam nghal mai. Aw khur dur dur chungin, Ngati nge min tlan chhiat san a? Haw vang vang ang, ruang chu tikhuan awm se la, khaw lam atanga lo kal te rualin kan let ve leh mai dawn nia, a la rawn ti tak deuh deuh. Ka han ngaihtuah vang vang a, mahni thiante ruang em pawh thutpui ngam lo tiin miin min sawi zui ngei dawn a, a zahthlak tur zia te ngaihtuah thlengin chulai lui kama liante ruang lo thutpui leh chu thih hreh in hreh mah ila, kumkhua a hming chhiat zui ai chuan eng pawh tawng ila ka thih phah em dawn hleinem ti rilru chungin Lawma Liante ruang khu kan tlansan chuan kan dam chhung zawngin mahni thiante ruang pawh veng ngam lova tlan chhiat chhan tu tiin kan hming an sawi tawh ang. Ka han tih chuan Lawma chuan, Enge pawi, kei chu ngam lo nih kha zahna chhe te mah ka nei hleinem. Ka hlau tih pawh ka zep buai peih lo. I duh chuan lo awmpui rawh. Kei chu ka awmpui ngam tawh lo, ka haw dawn a ti hmak mai si. Ngaihtuahna a buai map map kher mai. A nih leh, i haw duh chuan haw la. Kei chuan Liante ruang hi ka haw san thei lo va. Ka let leh dawn. Eng pawh tawng ila ka thihpui em lo vang. Thiante ruang tlan san em zawng ka thei ngang lo va ni e tiin Lawma lam pawh ngaihven zui tawh lo chuan ka chhuk thlak san ta a ni. Dik tak chuan kei ngei pawhin ka hlau a. Ka tiril mai ni lovin lang thei ka taksa ah pawh ka khur hlawk hlawk reng tawh. Mahse, thiante ruang em tlansan zawng ka thei ngang lo va ni. Hlau chung chung pawhin khaw lama mite an rawn thlen hma chuan ka lo awmpui ang tia rilru ti pau khovin ruang bula mei kan chhem chu ka chhawm tha a. Chempui hum sa ran chungin mei engah chuan ka thu zui leh ta. Reilo te ah Lawma pawh kha a rawn let thla ve leh a, amah in a haw ngam lo nge a inthiam thei bik lo tih pawh engmah ka zawt lem lo. Pakhat ai chuan pahnih nih zawng a thlamuan thlak deuh zawk ngei mai a. Mahse, a hma lawka Lawma awm dan kha ka hmuh chian em avangin min thlamuan teh chiam chuang lo. Ani pawh chu ka bulah ngawi renga rawn thu in tumah mah kan tawng lo. Ngawi renga kan thut lai chuan Luimawng lam atang chuan Liante aw tih hai rual loh hi na tuar mang ang rawl tih hriat tak mai hian a rawn au khawk rawih rawih a. Chumi rual chuan Lawma chu a ding nghal at a, keipawh ka ding chhuak ve nghal phat bawk. Na tuar au thawmin lui dung a rawn khawk leh ruih ruih lai chuan changel hna kan khuh Liante ruang chu a rawn thu chhuak zui ta mai. Ruang nena kan inkar kha hlam hnih pawh tling lo tur a ni a, kan inhnaih bawk a, Lawma pawhin a hmu chiang ve ngang a ni ang, a ṭe ṭhawt mai. Hlauh luat avangin nikhaw hre lovin a awm zui leh nghal a, a tlu zawi nghal hnawk mai leh nghal. Mi huaisen ka ni bik lova, kei pawh ka au ṭe ruai ruai a. Ka au thawm chuan lui kawr chu khawk ruih ruihin chutia ka au vak vak lai chuan khaw lam atanga rawn kuk rai rai thawm rawn awm ve nghal chiahin ka au thawm kha an hria a, min rawn chhawn nge pawh ka hre lo. Chutia kuk thawm a rawn awm takah chuan Liante ruang chu a zawi thla hnawk a, a hma mut ang chiah khan a mu zui ve leh ta mai a. Changel hnah kan khuhna pawh kha a ngai ang chiahin a inkhuh nghal thlap bawk. Khaw lam atanga kuk thawm a lo hnai zel a, kan awmna min rawn pawh hmain lawm a tlu zawi der pawh chu muang changin a rawn thu chhuak ve leh ta. A mit meng a hlau hmel leh thlaphang hmel chu hmuh hmaih chi rual a ni lo. A rawn harh chhuak tih ka hriat rual chuan, Lawma, kan thil tawn leh hriat te kha mi hnenah sawi chhuah lo chi a nih kha. Kan sawi chhuah chuan kan thianpa hi a thih hnuah kan ti mualpho chiam thei dawn a, a chhungte tan pawh hriat a nuam dawn hauh lo va nia, ka tih chuan Lawma chuan a lu a bu ve nghat nghat mai. Khua atanga lo kal te an rawn thlen chhunzawm takah chuan engkim chu pangai taka kalpuiin. Liante ruang chu khaw lamah kan haw pui ta a ni. Khatiang thil rapthlak pal tlanga Liante ruang tlan chhiat san lova kan lo tuar tlang hram khan khawtlang mipuite fak min hlawh tir a, hming that kan hlawh phah ta zawk a. Mahse, a hun laia ka hlauhna leh ka thlaphahna te han chhut letin ka hming thatna leh huaisen tia miin min sawina te hian min ti lawm pha chuang meuh lo chu a ni e. Ramhuai hnathawh mak tak chu. Hmanlai ata tawh, Mizo rilruah chuan ramhnuaia kal leh vah vel te hi nuam kan ti tlangpui a. A bik takin thingtlang lama piang leh seilian tan phei chuan naupan lai hun zawng zawng inawmtleina atana kan hman thin chu ramhnuai, khua leh a chheh vel, dai te a nih thin avangin kan lunglenna leh kan nunhlui tam tak pawh ngaw hnuai dai dup te, zothli fim thaw veng veng leh sava hram ri te a ni duh khawp mai. Naupan hun lai a liam a, then leh rual te nen kan tual chaina hmun te pawh eizawnna avanga kan kalsan a ngaih hun te a lo awm a. Kei ngei pawh kan khua ka chhuahsan atangin kum 20 chuang a lo liam ve ta reng mai. Ka nu leh pa te kan khuaah an la awm avangin kum tin vawi khat tal a tlawh turin ka la zin ziah thung a. Chhuan leh uanpui tham ni lo mah se, lirthei mahnia hawl chhuah mai tur kan han neih ve chinah phei chuan mahni pianna khua nge nge zawngin min la pawtna deuh a ni ngei ang. Hun awl deuh leh hnachawlh remchana awm chuan a hma zawng aiin ka tlawh zing zawk ti ila a sual awm lo ve. Tum khat chu kan khaw lam tlawh tur bawkin ka zin chhuak leh a. Hemi tum hian haw pahin thing zai tlem hawn ka duh avangin pick up ka keng a. Mahni maia kal ka ni bawk nen ka thawl rek rawk khawp mai. Zing chaw ei kham a chhuahin tluang taka tlan chuan tlai dar li velah kan khua kan luh hman thin avangin hmanhmawh vut vut a tlan pawh ka tum lem lo va. Muang changa tlan zelin ral khat atanga kan khaw lan theihna ka thlen chuan dingin ka han chawl zawk a. Hetih hun lai hi tlai dar thum bawr vel chu a ni tawh awm e. Kilometre 12 vel zet la tlan tur ni mah ila, tlan harsa khawpa kawng chhia a awm lem lo vangin darkar khat chuang te ka tlan leh chuan kan khua ka lut tawh mai dawn a. Zunram te ka thiar zawh chuan ka tlan zui leh ta. Thui pawh ka la tlan hman lovang tihah chuan mi pakhat hian min lo phar dingin ka din hnuah kawng chhak kova lunglian deuh khi an hal dawn a ding rih rawh, i rawn tlai hlek a ni, i nghah deuh a ngai ang min ti ta a. A sawi dan chuan a hma zawng khan kawnga vei vak te ti khawtlai lo turin an lo nghak reng tawh a. Tlai lamah motor vei vak tam tawh loh hnuah lung chu hal an lo tum a lo ni awm a. Ka thlen hunin a zir lova, ka nghah rih a ngaih tak avangin ka nghah rih phawt mai a ngai dawn ta a nih hmel khawp mai. Kan khaw lama ka nu leh pa te ka call a, thil awmzia ka hrilh hnuah phone dah lehin phone ka dah fel hman awr tihah bawm a puak dur a. Kawng chhaka mi lunglian pui chu kawng laiah chuan a rawn innghat thla hmuk a. Min ti khawtlai thei ang ber turin kawng a hnawh ping hmak mai si. Chu chu an then fai hun ka nghak leh te te a. Kal theia an then fai meuh chuan zan dar sarih a ri dawn hnai thuak tawh awm e. Kan khaw lam pana ka chhuah dawnah ka chanchin ka chhungte ka hrilh a, ka chhuak zui leh ta a ni. Kan khaw lam pan chuan tlan zui vang vangin kan khaw thlen hma kilometre li vela hla a ni awm e. Khuang lam kawn kan tih kan thlen lai chuan ka zun a chhuah em avangin motor ka ti ding a. Motor atang chuan chhukin ka zung zui ta a. Ka zung zo motor a ka lut chu tlan chhuak nghal mai lovin meizial tanin ka han thu chawl leh te te a. Ka meizial dep kai tura ka lighter ka han talh chiah chu ka motor chu a rawn insawi lawp mai. A insawi dan kha mihring in zo leh zo lova kan han sawi chi det det ang hi a ni lo. Hneh zetin a insawi lawp lawp a, ka au thawt mai. Chutia ka au thawt takah chuan motor insawi lawp lawp pawh chu a tawp zui ve nghal chat mai bawk. Pa huaisen tih a sawi tur ka ni miah lo va, mahse khati taka ka motor ding lai rawn sawitu kha tunge a nih hriat ngei ka duh tlat a. Mihring tute emaw in min rawn fiam a nih ka rin vang te pawh a ni ang a. Motor atang chuan ka chhuk a, ka chhuk pahin driver seat sira chemte ka dah chu ka la nghal bawk. Lawm vak lo awki chang deuh fak hian tute ngei ni a? Tih pahin motor hnung lam pan chuan ka kal kual a, tumah lah chu ka va hmu der lo lehnghal. Mak ka tih ang reng viau na a, a hlauh lam zawng chuan ka ngaihtuah miah lo thung. Engmah hmuh tur a awm tak lo vang chuan motor hma lamah ka phei zui leh mai a. Driver seat a lut turin kawngka ka han hawng leh chiah tihah chuan motor chu hneh zetin a rawn insawi leh ta nghek mai a. Chumi tum chuan a insawi satliah pawh a ni tawh lo. A ke hnung chu a kang phei dawt dawt a. A hmaa motor ke innghahna atanga fit hnih vel zet a hla a, a ke hnung chu a insawn phei dawr mai nih chu. Motor chhunga ka luh hma a nih avangin ka motor ke hnung lam kang phei dawt dawt pawh chu chiang takin ka hmu. Chutah zawng thil pangngai piah lam eng emaw awm a ni tih ka hre chiang ta. Motor chhungah chuan ka zuang lut rawk a. Motor chu ka start in tlan chhuah zui nghal mai ka han tum a. Accelerator tlum hmawk khawp a ka pump pawhin motor chu a tlan chhuak thei ta hauh lo. A ke chu a vir lo pawh a ni lova, a ke vir leh tyre hmui rum rum rim a nam nghal chum chum a. Mahse, hnung lam atanga pawttu emaw lo chawi tlattu awm ang mai hian a tlan chhuak thei ta tlat lo. Hetianga awm chhung hi second sawm vel chu a tling hmanin ka ring. A tawpah chuan chak zetin ka tlan chhuak zui ta puat a. Duh aia chaka ka tlan chhuah leh si avangin steering ka veng hman lo tep leh nghal. Kawngthlang lam ka hnaih thuak hman nghe nghe. Chutia ka han tlan chhuah takah chuan kan khua chu tluang takin ka thleng chho ve leh mai a. Ka thil tawn pawh ka sawi chhuak lem lo va, mahse a tuk lamah thil mak tak a thleng zui leh ta tlat mai a nih chu. Kan inpui, ka nu leh pa leh ka naute chhungkaw khawsakna in kawt hi kawt zawl zau ang reng tak niin kawngka luh dawn hnaih fit thum fit li bawr vela zau cement a an zut mam bak chu lei pangai a ni a. Khaw ro lai phei chuan vut a tam duh si a, cement a zut mam vek turin ka thu rawn fo tawh nghe nghe. Chumi kawt zawlah chuan ka motor chu ka hung a, chahbi pawh keiman ka kawl thlap. Ka thlen hnuah motor chu ka han khawih leh lo hrim hrim. Ka chahbi ah pawh chu tumah ka pe chhuak miah lo. Mahse, a tuk zing ka han tho chhuak chu ka motor din dan zawng chu a lo inthlak tlat mai a nih chu. Hmar lam atanga kawt zawla tlan lut phei chhim lam hawi zawnga motor dah mai kha ka ni a. Zinga ka han thawh chuan motor chuan hmar lama lo hawi fel der tawh. Mak ka ti em avangin pawnah chhuakin ka han en chiang ngat a. Tleirawl hawk lakin fiamthu thawhna atan leh min chhaihna atan an lo nawr sawn a niang ti dawn ila motor chet sawnna awm hnu engmah hmuh tur a awm lo va. Kawta ka tlan luh hma, kawta ka tlan luhna hnu hma bak engmah a awm lo. Motor lah chu fel fai thlapin a lo inher fel der lawi si. Zan lama ka thil tawn te nen ka han ngaihtuah zawnin mak ka ti zual ta riau a. Ka nu leh ka pa leh ka naute nupa hnenah zan lama thawm an hriat leh hriat loh ka zawt ta ngawt a. Anni pawhin thawm engmah an hre bik hauh lo. Ka thil tawn ka ngaihtuah let a, khatiang taka hneh a pick up hnung lam chawi sawn dawr thei tur leh anmahni hmuh tur awm leh lawi si lo kha chu mihring thil tih ni theiah ka ngai lo va. Tin, khua ka luh hnuah pawh khatianga ka motor hawi zawng lo danglam ngawt mai te kha thil mak tak zawng a ni phawt mai. Ka thil tawn leh hriat te hi pati ti thiam leh tawngkam thiam deuh ten phuah belh tel nawkin han sawi se chuan ngaihnawm tak tur a ni ngeiin ka ring. Amaherawh chu kei hi mi tawngkam thiam lo mi, tawngkam thluai thlum chiam lo chi ka nih avangin a nih ang angin ka sawi tlang mai a. Ngaihnawm tak leh hlauhawm tak thil phei zawng a ni lo na a, khatiang thil mak kha ka la tawng ngai lo va. Ka ngaihdan dik takah chuan mihring thil tih ni thei a ka hriat lo vangin thil ho te anga lang mah ni se, tun thleng a mak ka la tih reng leh a chhan awm ang dang puh tur ka hriat miah loh a la ni ta reng a nih hi.